His Revenge Chapter One Ziaktu Mawitei Bawitlung A hmasain thawnthu a nihna angin thil tak tak a ni lo tih min hriat sak sa turin ka duh cheu a. Thawnthu a nih angin ziah nuam tur zawng leh a ngaihthlak nawm tur zawng kan zawng tel thin tih min lo hriat sak dawn nia. I nupui thi ta avanga min nei mai nih ka tih chuan a nui suk ringawt. Nang leh i pa thil tih kha ka theihnghilh theih ring em ni? Ka nupui leh kei kha thi turin min hnut chhia nih kha. Mahse hei dam chhuakin in laka phuba lak theihna hun ka nei ta chu a nia tiin a khabe chu a tuai zauh va. Kei erawh in ngawi reng chuan ka en reng ringawt. Kha kum nga liam ta thil thleng kha ka duh vang reng a ni bik lo va sin. Mahse sawi chhuah kher ka tum lo. Mahse la phuba a la duh a nih pawhin engvanga nupuia min nei kher nge a nih? A nih chuan engvanga nupuia min nei nge i nih? Tawng chhuah harsa ti zet chuan ka en a, a nui leh hak ringawt. Ral khat atanga phuba ka lak te chuan engmah awmzia awm nang. Ka nupui ni a, a na thei ang ber awm tir che hi ka duh a ni, a tih chuan ka bing mup mup in ka hria. Ka pasal neih nia ka thu hriat hian ka lu a ti hei muai muai thei hial in ka hria. Ka pasal, ka pa ina min neih tir chu an phuba lak nan min nei tih a sawi zo chiah nih chu. Flashback. Pa, ka neih kher ngai em ni? Ani nei lo pawhin kan awm thei reng si a, ka tih chuan ka pa chuan min chul hliau hliauin ka neih ngei a that thu chu a sawi a. Ka pa hi ka zah a, a thu hnial mai mai ka duh ngai lo. Tunah pawh hian hnial em em ka tum lo. Kha mipa kha ka hmuh rualin ka duh riau bawk nen neih chu ka hnial duh hauh lo thung. A mitmeng hriam hrek hrawk leh pa zet te, a khabe phir theih nen khan a hmel tha tak zet bawk. A hma chuan mi rethei ve tak a ni thin a. Mahse a thawhrimna leh tumruhna a zarah tunah hian hotel hial sain sum a la lut hnem viau a, chu mai bakah sorkar phalna ngeiin zu tha mi an tih mai chu a zawrhna hmun a nei bawk. Ram dang zu tha tak tak a la lut thin a, chuta tang ringawt pawh chuan a sum lak luh that tur zia inhriat mai ka ring. Mizote chu zu duh tak an ni a, engtiang a to pawh ni se an lei dawn tih a hriat. Chu bakah zu chhia kan inchhin ai chuan a tha hrim hrim bawk nen an duh viau ang chu. Bakah inremsiamna hmangin kum 21 chin tan lo chuan lei an phal hek lo. Ka pasal tur hi a hming Dennis Zoliansanga a ni a, nupui nei tawh niin a nupui erawh a thi tawh an ti thanin ka hria. Engvanga min neih duh nge a nih ang tih ka hre lo va, mahse hei tunah meuh chuan zep theih ni lovin amah ngeiin min neih chhan a sawi chiang ta viau chu a nih hi. End of flashback. Mipa a leh sual tak i ni ka tih chuan a nui suk a, ka sam chu rawn khawihin a dik ang. Ka nupui thi tur hmel leh inpa fa him taka in awm si kha mi fel tak anga min ngaihtir cheu tum lo mai rawh. He inah hian ka thu thuin i awm tawh ang. I duh lo va nih chuan i pa hi jail ah ka khung dawn tih hria ang che. Ka nupui thattu chu jail mai ni lo thih ve a phu. Ka mit la tak hmel i lo put avangin kawng dang ka dap mai a nih hi a tih chuan thinrim leh tih theih nei si lo chuan ka en a. Le, i thawmhnaw phelh rawh le. Ka nupui i nihna zan chu hlim takin hmang ang hmiang tia min rawn khawih a tum chu ka lo awm sawn vat a. Min thawk hlek suh, ka haw lutuk che, misual khaw ropa. I nupui ka hre lova, nang pawh ka hre ngai lo che, tiin ka au khum tuar tuar a. Chutah min man bet chawtin dawhkan hmaah chuan min thut thlak tir chawt a, a laptop chu a on nghal zat bawk. Ngawi reng hian a che chu ka en reng a, chutah kei leh ka pa hmel chu chiang taka langin hliam nen motor atanga kan chhuak a, kan hmaah chuan bike in mi pahnih an thal reng bawk. A hmeichhe hmel phei chu hmuh tlak a awm lo va, ka hun kal tawh chu a rawn lang nghal zut zut a. Ka pa nen intihlimin kan nui dun hawk hawk reng a, ka lo be buai ve bawk nen kawng a en loh chhungin bike a rawn lang thut a, a su zui a nih kha. Tichuan a misut te kha an dam tawh lo maw tiin a hlauthawngin min kalsawn pui nghal thuai a, chung zawng zawng chu tunah ka hmaah hian a lang vek a ni. Engtin nge a neih theih zawk? Tikhan i hre tawh em? He finfiahna nen court ka pan a nih vaih chuan i pa chu dam chhung lungin tang turin emaw an hrem ngei ang. Tichuan pawisa tam tak nen a eng zawk chu ngaihthlan dawn le. Ka thu thu a awm nge i pa jail a thawn liam a tih chuan ka inngaihtuah a, ka pa jail a dah ka duh hauh lo tih chu ka hre chiang viau mai. Ka ngawih reng avang chuan nui sukin khum lam bawk chu min panpui a, I thawmhnaw kha phelh rawh, ka dawh thei vak lo a nia. Ka nupui ni tawh a, zah vel kha a tul lo inphelh vat rawh tiin a thawmhnaw chu a phelh zung zung a, a pian nalh zet chu a lang chiang viau bawk. Zawi muang chuan ka inphelh a, ka ṭah a chhuak ṭeuh bawk. Hetiang zawng khera min ti lo hian engmah sawi lovin awm mai se, ngaihngam takin a lakah ka inpe mai tur. A dawh theihna in a tlin tawh lo nge ka kekawr chu rawn hlip pawpin khumah chuan ruak ngal ngat chuan min mut tir a, ka chungah rawn bawkin Inchawh phur pawh awm miah lo chuan ka taksa chhungah chuan a rawn lut nghal pawp a. Ka na ti lutuk chu ka mittui a luang nghal zung zung bawk. Hmeichhe thianghlim maw? Ka va van nei leh zel ve. Ka hmasa ber tih hriat chu a nuam hle mai. Nawmna vawr tawp chu min han pe ta che tiin chet a lak zawm sauh sauh a. Kei erawhin nuam tihna pakhat mah ka nei lo. Rum hawk hawk a ka sira a rawn mut rualin amah hlat thei ang ber chuan ka mu a. Ka insut feih feih bawk. Ka rilru a na tak zet. Ka pasal neih dan tur ka lo suang tuah leh a hmel ka hmuh a ka lo duhna te zawng zawng chu an kiang duak duak ni mai hian ka hria. Tap khang lang suh. Ka nupui tawrhna lakah kha chuan Ka nupui tawrhna lakah kha chuan in tuar hi a nep lutuk tih hria ang che. Ka nupui ka retheihna pawh pawisa lova hmangaih taka min pawmtu kha hlimna ka pek theih dawn ve a, nangni pa fa vang hian a hlimna neih tur ang nei hman lovin a sin a thih ni ti hlukin a tho chhuak zui a. I nupui kha kan that lo, nangmahni kan hma in rawn tlan a nih kha, ka tih chuan a kal chhuak tur chu rawn let in ka nghawngah chuan a rawn rek chawt a, ka thawk chu rawn har in a kutah chuan ka chum sak vak vak a, Engmawi sawi phiang sen a, ka nupui nena kan thiam loh maw? In pa fa inside lova in tlan vang phiang sen a nih kha, in thiam lohna pawh nei lo hmeichhe rapthlak lutuk, tiin min chhuahsan zui a. Ka nghawng chu dawmin ka thaw kawk kawk ringawt, misual tak a ni, engtin nge ka lo duh theih zawk ni? Bathroom lamah chuan lutin a sul hnu tihfai tum chuan ka innawt vak vak a, ka pa lah chuan engmah hre lovin ngaihngam takin min neihtir chu a ni sia le. Khuma ka let leh hnu pawh chuan a rawn la let miah lo va, mahse chu chuan min tilawm zawk daih thung. Khatiang hmeichhe kut thlak hreh lo leh nun rawng lutuk kha kan duh thuin bike kha kan su reng reng lo. Zan tlai taka ka haw avang khan ka pa kha a side lo lamah a tlan palh mai a nih kha. Then dawn ila ka pa jail ah a khung dawn bawk si. Chu thil chu thlen tir lah ka duh der si lo. Zan a rei takah chuan ka muhil ve thei ta chauh va. Zinga thovin choka lamah ka phei a, thingpui vel ka lo lum lai chuan hmeichhe nui har har thawm ka hriat avang chuan hawi chhuakin kawngka lam chu ka hawi a. Chutah Dennis leh hmeichhe pakhat inha chhing zet rawn inkuah lut chu ka hmu nghal zat bawk. A hmeichhia lah chu kekawr bul lutuk haiin a mawng a la lang leh nghal. Dennis chuan ka hmuh lai reng chuan fawpin a mawngah chuan a ṭham tawn tawn a. Hmun dang hawiin ka thingpui lum bawk chu ka en san daih a, kan inneih tukah min phatsan nghal der chu a nia. Room ah an chho avang chuan lawm lo zetin ka zui a, kan room em em a hmeichhe dang an awm ka duh teuh lo. Chhuak rawh, kan nupa room ah hian luih zak lo em ni? Chu nu chu ka kek dak awr a, mi zaidam ka ni lo nen ka tha chu a hneh lo hle bawk. I pasalin a duh a min hruai lut mai a ni, nang pasal te kham khawp pawh pe zo lo a tih chuan ka thin a ti rim zual sauh. A sam atanga cake chuan ka hnuk chhuak a, a rak tuar tuar mai. Dennis lah chuan ngawi rengin min en a, a hmeichhe rawn hruai luh chu chhan lam pawh a tum chuang lo. Chhuak rawh, i rawn kal nawn leh a nih chuan i sam hi ka pawt kawlh ang, ti vin tuarin ka en zui ran a, tap pur chung chuan a tlan chhuak nghal dawr dawr a ni. Thinrim leh tih theih nei lo lutuk chuan choka ah chuan ka che mawlh mawlh a, ka hnung a rawn ding chu tunge a nih tih ka hei lo. Hmeichhia i rawn hruai lut a nih pawhin kan nupa khum lo ah awmpui ang che. Chuan inthen vat ka duh tih hria ang che. Nang ang mipa hi an awm theiah pawh ka lo ngai lo va. Mahse i tenawm tak zet. Nang hian ka hmeichhiatpui hmaah tlawm taka min siam kha nuam i ti pawh a ni ang. Mahse Pathian hma i thutiam ve meuh chu zah ang che. I sualna hian vanram a thlen che pawh ka ring lo ka tih chuan a thinrim hmel hle. Ka darah chuan a rawn hmer chawt a. Khatiang thu sawi theihna dan kha i nei lo. I ngawi lo anih chuan ngawihtir dan che kawng dang ka dap ang tiin a kalsawn zui. Thawk la ham hamin ka rawngbâwl lai chu ka chhunzawm mawlh mawlh ringawt. Chaw ei ka peih takah chuan rang zetin a rawn kal phei a, a ril a ṭam tawh viau aniang. Ka rawngbâwl chu tui ti zeta a ei ka hmuh chuan ka nui sak mai. Kei pawh chuan ka ei nghal zung zung a. Chaw ei kham ruala min pawm lawp avang chuan phawk zetin ka en a, Eng thil ngei tih min dah thla rawh ka ti that a, room lam min panpui tih ka hriat avang chuan hlauhthawhna in ka khat nghal. Ka taksa a dim lo zeta a luh lai leh na zeta min hmer lai te chu ka ngaihtuah chhuak zut zut a, ka dang nghal lawp lawp a, ka taksa chu a vawt sung sung bawk nen ani pawh chuan a hrethiam a ni ngei ang a rum nghat a. Nizan ang khan ka che tawh lovang ka tiam a che, dim takin ka che tawh ang a rawn tih chuan mak tiin ka melh he haw a. Tunah tak hi chuan min haw tak tu kha a ang lo rum rum mai. Khumah chuan min mutin a inphelh nghal mawlh mawlh a, tlansan ka tum chu min pawt let dawrh mai. Ka hmuiah chuan a rawn fawp nghal zat mai. Ka mu tlawn reng ringawt. Ka taksa chu a fawpin a chul kual a. Chu chuan ka chhung lam atangin mak takin nawmna chuan min rawn tuam chiai chiai thei nia. Awmsan rawh, i hmelma fanu ka nih thu i sawi kha. Engvangin nge min mutpui tum leh si tiin a awmah chuan ka nem a. Ka hmelma fanu ni mah la, ka nupui i nihna a bo chuang hleinem pawm mai rawh. Ka hmeichhe rawn hruai lah i hnawt tlan daih si a, a tih chuan ka chhang peih tawh lo. Indanna ka ei a ngai ni. Chuti lo zawng he mihring pa fa hi ka pai thuai mai ang. Min hawi em em tu leh min tihreawmtu fa pai chu ka duh teuh lo. Ka taksa chhungah chuan muangchang hian a rawn lut a, a sawi ang tak takin a che chu nizan ai chuan dam tak a ni. Zawi muanga a mawng chu ti chein ka hmuiah chuan a rawn fawp vang vang a, ka chhang let hauh lo thung. Mit khap fak fakin ka dawh mawl tawp a, a lungawi lo nge a rawn chet nat tak salah chuan ner sakin a hnungah chuan ka ham sak vak a. Nakinah chuan nuam ti takin ka la siam ang che. Baby, ka hming hi i la lam ngei ang a tih chuan ka chhang lo. Ni e, baby Zonun hlui ka ni a, ka hming hi a cute min tih sak siah leh nghal. Ka taksa chu ka tih pawh ni miah lo hian nuam chuan a rawn tuam a, chu erawh lan chhuah tir lo turin ka insum tlat thung. He pa hi ka duh lo a ni lova, amah zawkin min haw miau si a kei atan ka rilru tih lan a rem lo bawk. Ka pasal a nihna ka lantir mai hi a tawk viau bawk. Tikhan episode one chu a tawp rih a, episode two hi a lo chhuak leh vat tura in lo beisei dawn nia. Thlirtu leh ngaithlatute in zavaiin ni hman nuam muttui vek u le.